Pu Lalbiaktluanga Lungsei tawnhriat kan ngaithla leh thei dawn e. Hei Lungsei hi kei pawh ka vawi khat hriatna a ni a, khua hi ka lo hre tlem hle mai a, emi hriat thiam pawh ka ngai a. Lungsei hi Aizawl District a awm a ni a, hetah Changte lampang a awm a ni. An tawnhriat min rawn chhawp chhuah sak thin hi kan lawm hle mai a. Beng an ti tlei thin e. Tin a ngaithlatute kan van nei hle mai a, tun hma an tawnhriat ngaihnawm tak tak mai min chawp chhuah sak thin a, a lawmawm e. Hei tun bikah hianin Pu Lalbiak Tluanga te tawn hi tun kuma an tawn te a ni a, thil mak tak mai he a van neih thlak e, ngaihnawm dawn hle mai. Tunah ngaithla ang. Pu Biak chibai le. Aw chibai le. Hei inkawmna hun khan nei thei dawn a ka lawm hle mai. Chuanin tunah hian khawi khuak in awm le? Lungsei ah. E khai ngawr ah Lungsei hi ka vawi khat hriat na ni tlat mai. Khawi district nge tih leh khawi khaw bula awm ti nge tih te pawh kha han hriat chho chak awm riau mai. Aizawl district kan nia. Umm. Hei Samlukhai khi kan hnaih ber chu ni mai Samlukhai thlangah i Changte chhak si ah kan awm a. I Sam kawng hlui lamah kha chuan Changte lama kawng kalah khan Ualbeng road rawn kal hma khan maw? Khumi Samlukhai atanga chhuk thlak khan Changte thlen hma ah khan kan peng phei ve a Pu Lalluta huanah maw? Chu Lungsei kalkawng awm dan chu. A ni, chu chuan i in engzat nge ni ang? Sawmruk te chu kan ni ve ang. E khai, ka la van chak awm ve. E lawm awm e. Kan kil khawr khawp a, keini khua chu. Aw aw. E, inkawmna hun te kan han nei thei dawn a, ka lawm hle mai. Chuanin a nih leh Lungsei khua hi a hming put chhan i hre thei em? An sawi dang hi chu ka hre lem lo va, a tak tak nge tak tak lo pawh ka hre chuang lo a, ka pi te sawi ah chuan kan feh chhuahna lampang chhuak a, hemi Berawng a bulah sawn lung sei deuh a awm a an ti a. Chu chu tunah phei chuanin a hmuh tur a awm tawh chuang lo va. Lung sakhat tha ni lem lo va, keh darh ral zo tawh lung kel ha ang deuh chi hi ni an ti a maw? A dang hi chu a lung sei khaw phuah chhan awm hi ka hre lem lo a, an sawi rik awm pawh hi a. Tak chu ni, tak chutin Pi leh pu tena thuruk chhi an dah a, an ziah thlip thlep loh phei kha chuan hriat kha har ve dawn a maw? Umm. E, a lawmawm e hei, i tawn te kha min han chhawp chhuah sak la kan han tih khan an beisei ringawt a maw? Umm. A, saka bung bung lam pawh ni lem lo. A, tun kum inzam riak te pawh kha rin tawng ni te pawn kan hria tin a hma daih pawn thil tawn tam tak kha i nei thei a ni. Umm. A kha a ram hming nen khanin min han hrilh chhuah la kan han ti khan an beisei ringawt a ni. Umm. Nia, mi tawn ang te pawh chuan a ngaihnawm ve awm chuang bawk lo va, a ngaihnawm zawngah chuan. E, ngaihnawm ang. Amaherawh chu tih takah chuanin kan hriat ang ang te chu kan sawi ve mai aniang chu. Aw, aw, aw. Sawi ngaihnawm thiam pawh Kan thiam bawk lo anga han sawi ngaihnawm tur pawn maw? Umm. He ngaihnawm tur. Nia. Kumina kan thlamah pawh hian kum tir lampang kha chuan hriat chu kan nei a maw? Ehe, ngaw rawh chungte phei chu hei thla tam an la ral miah lo ania maw? Umm. Khami tun kum hian eng ram eng mual nge in neih hrim hrim? Silai zawnah umm tuna kan neihna hi silai zawn tisih mual a mawn le? Tisih mual ka ni ka hria aw. Aw aw aw. He a bul deuh hlek atangin min hrilh chho la. Umm. Kan ram riak kan tlai bang la thim hma deuh khan sava riak tur ram a riak tur kha khuang ul ul reng a khilai khian mi chu la awm a chumi bulah chuan vah loh chinah si khan ka han en ange. Ka chhoh san ta kan nu chu main a lo awm a. Sava riak pawh chu ka han zawng ta chuang lo a, ka thlen chhoh hma chuan kal thawm ri kha ka hria a, a kal ri ruk ruk reng mai a, hnahthel rap ri kha maw ri ruap ruap a. Chu chu sa nih ring khan kan en a, ka hmu deuh zuau a, a hlim tha ang deuh hian mihring ruang am ang kha ni bawk sia ka hmuh dan kha. Sa chu ni lo phawt mai a ka tia, kan en nawn leh thin a, ka hmu lo tulh tulh mai a, thawm chiah kha ka hre ta mai a. Hmuh lohna tur chi kha ni bawk si lo va, Kan in tlak zawng kha maw? Hnim pik leh eng emaw kha awm bawk si lo, mau thelh vek kha a nia. Chuan a sava pawh chu zawng ta lo chuan kan lo lam pan khan a kal thla ta sia thawm kha. Ka ni bawk si lo va ka tia kan lo a thlam lampanga chhuk thla chuan kan nun a hlau ngei mai dawn si ka tia. Ka um zui thla leh ta. Ka va zawng ta lo chuan a ngam zawk tu ang hrimin ka um thla a nih chu. Chhuk zawng hi kai. Nupui ka ngaihtuahna avang khan ngai ngei ngei. Chuan vau kan chhuak hlawl kha kan en kual a engmah ka hmu zui bawk si lo a hnu hma hmuh tur a awm bawk si lo a. Mahse Vau ka chhuah ve hma khan thawm a lo hre tawh lo nia kan nu khan. In lama mite nen phone in an lo inbia maw? Aw aw, in lama mi zu lo hrilh tihna an maw? A hrilh chiah lo a, ni an inbiak lai khan thawm rawn kal kha hmuh tumin thlam kawngkhar lamah tlan chhuak a. Khami tlan ri ah khan in lama mi ten enge ni enge ni an ti a. Lo la tlang pawh lo la tlang pawh hre vak lo ni maw? Chuti lutuk chuan a dawi lem lo a kan nu hi. Aw. Chuan engmah engmah kha keimah ka ni lo tih kha hre hre sia eng a eng ve bawk si lo a kal thawm ringawt. Chuan Ka ka chhuak thla ta lo ah chuan ka chhuk thla ve ta ve pawh a lo sawi a, enge ni a rawn kal ni, mihring kal ang chiah chiah hian a rawn chhuk thla a tia, kailawn hi a rawn rap a tia. Khai le. Ka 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 tlan chhuk a engmah ka hmu bawk si lo a tia. Chuan Thlamah hianin emergency light hle leh battery bullet battery hi kan chhi thin a maw? Eng vek tho ta thlam vel kha. Chuan ka thleng thla a lo sawi a, engmah ni lo awm keimah ka nih kha ka tia a hlauh ka hlauh avang khan ka sawi duh lo a. I ni lo hrim hrim nang chuan hmeh e ni keng a, Nathila rawn kal chuan hmeh e na keng lo alawm a ti. Thil thil kalphung awmzia chu hre chiang tho bawk si ni maw? Aw, a hre chiang ta tho sia, mahse khatia a tih takah chuan ka hrilh ve ta ringawt a. Nia, i hlauh ka hlau a, kan lo lam pan khan a rawn chhuk thla sia, ka rawn um zui that ta ringawt mai ka ti. E e, khai le khai le. Chuan a hnu leh deuhah a hmasa July thla thla tawp lampang deuh khan kan riak leh a. Kan Kan fanu hi kan riah hnuin lang a rawn feh tumin a rawn kal a, kan pathumin kan riak ta, riak ve mai rawn aktu ah kan haw mai dawn ni kan tia, a riak a kan haw ta reng a, chumi a rawn riah zan chuan kan pathum a kan riah zan chuan zan dar zing lampang zawk tawh mahni ang chu dar hnih a la ri lo deuh. Thlam luhka hi a rawn rap ri rawp mai a, thlam hi a che lawih mai a. Seu le. Salian deuh rawn kal a awm a mawn le aw ka ti a. Chuan in bank kang a reh leh daih bawk sia. Chuan kan mu leh a. A hnu deuh lawkah khan minute 20 vel a niang a, a liam leh tih khan a luhka chuan a aia ring mah chu a rawn tum churh mai a. Sava vel ti dawn ila sava chu khatiang a thlam sawi laih khawp chuan a rawn tum ka ring bawk si lo a maw? Thil a hma thil in hmuh tawh khami kal zel kha a nih hmel riau mai. A nih pawh ni ve deuh mai thei chuan ih kan en ta engmah chu hmuh tur chu awm lem lo a. A bak chu reh chhunzawm ve mai a. Tunah khan a thawm in hriam thlam ah ngei tunah hian in riak tiraw? Aw. Khami thlam atang khan ka inbe reng tihna a ni maw? Aw. He a rial hle rem rem mai. Chu chu i fanu chu a hlau vem? A hlauh chu hlau ve deuh tawh a, hei hlauh tia chuan a hlau lem lo va. Ram kalsan hi chu a duh vak tawh lo deuh. A nuam miah dawn lo a nia. Tang atang te hianin kei chu kan pahnih kan rih pawh hian ka ram vahsan mai zel a. Khai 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 nuam miah lo vang. Helai kan sir deuhah khuanin ramte ah awm ve a mahin tlangval lo a nei ve a, kan hmu pha lo mual a liam deuh a maw? Chu chuan a hre ve em an ti thin a, ka hre lo ka ti a, kan riah hnuhnun ber zan chuan a rawn kal ve a, a rawn leng thla a lo hre ve lo nia. Ae khai, a chak lo ve tho tihna a ni maw? Aw, a ri ruap ruap thin a, u biak In hre ve ngai em? Ka hmu thei bawk si lo, hmeh en den ka en thin a, a rikna lai kha kah tawp te hi ka tum a, mahse sakawr awmna zawn tak a ni bawk sia, silai te kan tia ka kap leh ngam lo, sakawr ka kah palh ka hlau a ti mai a. Hmuh tur awm si lo hian thawm hi awm reng mai a, hlo te hi min thlawhpui thei se lah te an ti a. A hlauh chu hlau lo hlawm tlangpui a ni maw? Nia, hlauh na tur em em hian a rawn khawsa lem lo a, a eng nge ni tih pawh chu kan hre lem chuang lo a maw? A nih leh khatah khanin khatiangin hmuh thin khan khaw chhungah maw eng emaw thil thleng danglam deuh hei mitthi kan tih ang chi te hi awm thin em? Awm em em lo. I mitthi hi hetianga dam dam lo mitthi pangngai deuha thi ang chi te hi chu kan nei ve thin a maw? Hemi sar thi tih vel tak te eng emaw vel hi chu kan nei tam lo khawp mai. Kan vengah hian ka hriat chinah chuan sar thi hi pahnih emawn le kan neih ve tak le. Khalai kha a ram hauh deuh te pawh lo ni ve mai thei si. Nia. Eng nge chin hi kan hre lo a. Hetiang hi a awm a awm ve duh riau a nia. Khaw dang dang ang te angah te pawh hian maw? Keimah hrim hrim hi eng nge ka danglamna pawh ka hre chuang lo va. Hetiang lampang hi chu ka hre ve mai zel a maw eng emaw deuh a awm hi chuan tunah ramhnuaiah te pawh hian kal ila eng emaw danglam deuhna hmun angah hi chuan ih an rim atang te An mi rawn ṭham dan aṭang te hianin ka hre mai zel a. Hmul thi ding tih ang chi te maw? Hmul uai uai tih ang chi te hian ka awm mai zel a. Ngaw rawh, chung ho pawh chu sawi chho zel ang. Ngaihnawm dawn takin a mual kha sawi tel zel la maw? Khang khanin ngaihthlak a ti nuam zual. Ne eng tam lem chu ni lo a kan thil tawn leh eng emaw hi ngaihnawm tak pawh ni lem lo a, amaherawh chu ka zep lem lo va chuan zep ngai pawh ka ti lo a, min an awi pawn awi loh pawn Ka sawi tur hi chu ka hriat dan kha chu ngai reng tho a maw? Aw aw aw. Chutiang vel kha ka ngaih dan a nia. Aw dik chiah kha kha. Umm. Dawi dawi vang te hian tia tam tak chuan a nih te pawh chu ni mai thei bawk a, amaherawh chu ka hlau em em pawhin ka hre chuang lo. Hei Ka nu u chiah eh ka nu u u leh a ning chu chumi fapa pawh chu mi awih lo thei lutuk alawm mi nuih zat a nuih zat vel thin a a pa hianin a dam lai khanin a nia ramhuai a awm hleinem hi lo ti thin bawk sia tum khat chu ka hruai alawm sazaw changna ah Ram hnuai atangin mi rawn au ta. Tu tih hriat loh khan. Aw aw. Ka hei ber tlat a ka hre hmasa tho a, ka hmingin mi rawn ko a maw? I Lalrava ania chu chu ka ka nau. Chuan a rawn hre ve ta le. A hawi phawk ta hru hru mai a. Chu an ko che tia, mit ko lo i hre sul mai mai niang ka ti a. Chu an ko che tia, a tawpah chuan haw rawt ta mai si. Ka haw pui ta. Ka hnungah a kal ngam bawk si lo a, ka hmaah a kal ngam bawk si lo a. Kawng chep deuhah khanin a rualin kan kal ta anih chu. Ina hawi ang ngawt kha chu ni thei lo ni maw? Nia, a awi lo ang ngawt kha chu ni lo deuh a ni. Ka datang kha chuanin an thu herin a hnu deuhah kan zu kal tan huanah Mihringin kan her mai zel a, bawng te a awm ve lo vangin khawl te maw? Kang hun lai chuan a pa in a ram huai a awm lo a tih a sawi leh pawn a hnial pang pang ta a ni pa. A ni leh awm lo chuan tunge biak a rawn ko tu kha niang a ti a. A pa chu chha ngei na hre lo. Kha ni mai dawn a si. Ka kawmpa pakhat phei chuan maw? Ram huai a awm lo tih hi chuan Bible an ring lo ve tia lawm. Umm. Nia, Bible hian a lo sawi chiang a. Umm umm. A dik pawh dik riau a si. Umm. Chuan ka ka thianpa ka thian Sabeng hi Rawite a nia. Umm. Chu pawh chu Sava kan zawng dun alawm. Sava kan zawnna khan i kan va zawnna chu Vanrai ngaw tawp a chungah kan zawng ta maw mau hmunah. Vanzai Vanrai ngaw tawp. Chungah ngaw vek a ni ta maw? Chumi chungah chuan mau hmun a awm a, Pu Pu Edena te chul vel niin ka hria. Chutah chuan a thlang zawkah hian a awm a, kei kawng tum hlui bulah a chhak zawkah ka awm a. A bul lawkah khan a rawn kuk ta mai sia mihring kuk ang hian. Hel e. Chu pawh chuan Mihring turah ka ngai mai a kei chuan. Zan a ni ta thim zingah a rawn ku kei chu. Rawite, vawi hnih vawi thum ha kuk la sia. Rawite, khawi lai nge kukna kha i hria em? Ka ti mi chhang duh ta reng reng lo mai a. A rawn chho buan buan a kawng tumah khan kan a kal phek a zui phei ve ta. Kan zawt thin a mi chhang duh a sawi duh reng reng lo mai. Aw. Haw kawngah mi chul thlam a awm a, sulhnu tui chawlhna thin kawn sulhnu tui kawnah chutah chuan kan thlen khanin ka han chawl ta. Chutah chuan a sawi chauh a. Ka bul lawk kha nia, ka sawi peih lo nia ka hlau a. Mi chhang duh reng reng lo mai a, kal kal vang vang mai a. Nuam nuam miah lo tur si ka tiang chu maw? Nia. Kuk rui rui mai kha chuan a. An lo inhnaih a niang, ka bul lawk alawm a ti a. Lang thei chi chu ni se, a hmuh te pawh kan hmu mai thei thin te a ti vel a. Aw aw, ka chhan duh loh chhan chu ka chha riau alawm chu. Sunlutui thlen hma kha chuan sawi duh lo reng reng, mi chhan duh loh chhan bawk a. Kan han thleng a, khawi lai nge Ni ai hriat ka an tia, ngate mi chhang duh mi lo a ka tia. Ka sawi sawi na chi tawh hian lo kal vang vang ngai lo kha tir a tawh chu na ti. Khai, ka tiang hriat kha chu kei chu ka chak miah lo. Vawi khat pawh amah a kalin a thil tawn khan sawi tel ang aw. Aw aw. Mi chul lampangah lo sa phing mual lamah sawn a kal a, ka thi va beisei ve deuh ram sava te pawh beisei tel tho ang chu. Thing tlu ang mai hian a ri hum hum a, a bul lawkah hian sakhi huk thuai thuai bawk sia. Hian ngaihtuah hrilh a, a lang phei vek mai bawk si, engmah lei min thing tlu tih vel a awm bawk si lo. Sakhi kha huk vak vak mai bawk sia tih nge na hre lo, ka rawn ka rawn tlan haw daih a ti. Eng nge tih a khawp mai a ti thin a mah pawn. Chu chuan la thim lo a ni maw? Khaw thim hma khatiang hmuh te hriat a hmuh theih si lo chu hreawm deuh tur a nia. Umm a piah lawk vau piah lawk kha lang phei vek bawk sia a hriatna lai kha maw? Aw aw. Tlai thim hma hi a nia a mak lutuk a ti mai a. A hlau em em chuang lo a tawi deuh chu ni chuang lo a mah hi maw? Mahse tiang lampang a hriat chuanin A inthiar fihlim daih zel a ni bawk hi. Kha kha a awlsam ber zawk alawm. Nia. Mahse han tlan chhiat pah khan a tukum vel an hit chem chem tur a peih awm lo e. Chu tum khat chu englo ah khuan kan kawmthlang lam thlanmual Kan thlan mual hnuai thlah huan lui a awm a, ka zu chhit alawm chu pawh chuan ka in dan tan tirh hian maw. Chu chu ka zu chhit a ni lo a, haw lamah ka chhit ta zawk a ni. A piah leh ah Pu Thanglura huan hi a awm a maw? Zirtir vau lui an ti thin in ka hria hu khu. Pu Thanglura huan hnuai lui chu chuan chu chu chhit ka tum a, Thlanmual lui nen chuanin changte chhuah dawnah khuan changte thlen dawnah khuan a inpin ta maw? Kawng chhakah kan chhit chho va, dar riat velah kan chhit chho va. Chak ah hi pakhat na hi ka hmu lo reng reng mai a, awm lo reng reng mai a. An lui dung tluan a ka chhit chhoh khan chak ai pakhat mah hi ka hmu lo nia mawle. Ka fa mak vi. Ka ti ngaihna hre lo, ka let thla leh a, ka hmui phul lohna lampang leng tir ko chungah hian ka kai phei a thlan mual lui lamah chuan ka chhit chho ta lo. An mual luiah kha chuan rin ai chak ai kha hrawl reuh si lo a lui chet ngaihtuah a lo awm phian mai a, kan man chho deuh phak phak a, chuan tui vak lo kawi khat vel ka ka kal tih khanin mi rawn au ta ka hming hian Vaukam atanga mi rawn au, vaukam sang deuh hreng atanga mi rawn au ni hian ka hria maw? Aw aw. Chuan kan hawi deuh thut a, mi lo kal an awm ta mai nge maw ni kan tia. Mahse tumah hmuh tur an awm lo reh vang vang bawk sia. Kal leh a, a ai hnaiah mi rawn au leh a. Eheu le. Hmuh theih hleih loh eng nge maw ni ka tia ka ei duh miah lo a. Chuan. Kan kal leh kha mi rawn au hnai ka bul lawk a inzui ang mai hi mi rawn au leh a. Tah chuanin ka inring rilru ta. Ka tempui hi a fawng ka ak lawr ta. Dawm deuh ran khan. Ka bul te rawn au tawh vang khanin eng pawh ni se ka vei chhin hrim hrim teng ka ti a. Mi rawn hnaih tawh sia a rawn au dan kha. A rawn au leh chiah kan vir zawk kan vei a ka chempui kha. Engmah lah chu vei fuh tur a awm bawk si lo. A hnaih hle che ni maw? Aw. Ka vir sual a talangin lungko ka kai dawn daih te ni tawh bawk si ka pen hman tawh. Ka khup te chu kan tauh pilh zui leh a. Khami khanin a rawn hnaih chil hle che tihna a ni maw? Aw, ka beng bul deuh thaw hi ni tawh a. E khai le, e khai le. Ka au nghet tho bawk sia maw? Aw aw. Chuan. Mang an thlak dawn ve le. Ka ngaih tha lo lamah te khan a kal ta rum rum a. Chak ai pawh chu kan man chho leh deuh a. Ka hnungah hian mi zui awm tlat hian ka hre tawh mai a. Keimah ngaihtuahna nge nia mi zuitu awm hian ka hre tlat a maw? Hnim han pal chiat pawh khanin kan kal pel hnu pawh kha a rawn pal ve tlat zel mai lai kha mi zuitu awm tlat hian ka hre mai a. Ka ngaih tha ta lo deuh khanin ka duh ang pawh chuan ka chhit tha ta lo a. Amaherawh chu a lo ka chhit chhung khan a lo tam ve reuh em avang khanin sawmriat vel chu ka man hman ta. Inah ka haw a, kan in dan tan tir a nia. Ka tawn tirh lampanga in dang a fal deuh a awm kan ni sia. Engmah ka sawi duh lo va, chak aia han hralh zo vek ta tia ka hrilh a. A that hnem ve thleh reuh lul nen chhit tluan ila chu ka rawn man theuh ang mawle ka ti a. Ngatinge chhit tluan lo mi tia ih mi au tu awm chen a ka ka rawn chhit tluan ta lo ni ka ti a. A hralh hlawh tawh hnu lamah ka hrilh a. A tir chuan sawi na zuar pawh la chhuak duh awm tawp chiang tawh lo. Nia. Khatiang kha engtin nge in in tih theih zawk aw ka tia. Han haw pawh ni la haw kawng vel kha hreawm dawn lutuk khi tia ka ngaihtuah hian thil a nih dan tur anga awm loh hi chuanin a hreawm lutuk thin hi maw? Aw, ka van nei a heti lampang hi hlauhna em em hi ka nei lem lo a maw? Umm umm. He dawi zep chi deuh phei chu ni lang chuanin hriat hlauh na tur ang hi chu khur zawi zawi Keimah ah keimah ah hi chuanin hetiang lampang leh engemaw vel ai hi chuan rul hi ka rap em em thung a maw? Mi mitthi awm dawn te hianin kan nupa pawh hi kan hre deuh fo alawm. Ho te te chu maw? Aw aw. Kan nu hi han hlau ve deuh thin mah sela chu tiang a mi dawih chhia em em hi ni lo a maw? Umm umm. Chu kan in dan tan tir bawk chuan kan in a fal ang reng sia. Chhuah ka lampang hnaih ah kan awm a kawngpui dungah. In te reuh te hi kan in dang a chutah pawh chuan kan unaute Fa hi damlo pneumonia hi kum hnih vel mi mawn le tak le a dam lo a, damdawiin an kalpui bawk si lo a, chu chu a thih hma zan chuan zana hetia kan meng hi tukverh hawnga kan englo kha A pa te in ah an awm a, an inchung zawn atang khan chhawihfa a niang kan ti mai a, meiling ṭek chuai chuai ang hian a thlawk chhuak a, ṭek chuai chuai mai a. Kawmthlangah a u duh zualin naupang awmna damdawi ka lo peng che lo kal rawh, ka nei alawm a tia kan fate awmna ah khan Chu pawh chu zul a ngam ta lo. Chu mithlawk kan hmu vang chuan maw? Chuan kan han mu ta zanah mut reh hnuah khan dar 12 chho vel a niang a, kawngpuiah khanin a rawn tlan thla ta. I ram lam hawiin sakawr rawn tlan ang mai hi a ni. Ri khut khut mai a maw? Kan bang zawnah tak khan a rawn ding a, a thaw huam huam mai a. Hmuh tur awm lo chi bawk kha a nia. Chu eng nge ni a tia, ui a ni chu ui ka tia, ui a ni lo ve a tia, ui chu tiang a ni thei lo a tia, a fate a fate a lai a mu kha nangni chu vawt in hre lo a nih hi a sirah hian mu teh u tia muhil kha a fate muhil kha A sir a sawn a lai a lawm. A rem hre khawp alawm. A nu hi chuanin chutiang a hlau chhunzawm em em ngai chuang lo a. Ramah te pawh hian ka riah san a, a fate kum khat kum hnih nen hianin an lo riak mai zel a. Thing zei te kan hrat a maw? Kan that deuh lai kha chuan, eirawl deuh chhoh lai vel kha chuan. Tum khat pawh thing zeina ka ka mak parem a nei hianin thing kan zai thin a. Khami kan buk pawh kha kan buk zar dan kha engmah hisap lovin kan lo zar tawp mai a. Ka van rai ngaw a kawng hi kan zar Chho a ti hian tapah kawng ko chhak lam kha kan hmang a, mi an chawlh duh pawh ti hianin mi lui kal eng emaw vel pawh a chawlh a nuam zawk daih ang ti hian zar chho mai la awlsam alawm kan ti a, thil phur chung pawn a kal tlang theih vek tho ta kan buk chung kha kan ti sang a maw? A lo chi vak loh nge ni pawh ka hre lo kha kan. Kan han riak a, zan tin mai hian chhak lam atang hian lung lum ang deuh hian a chang leh a rawn kal a, a chang leh sa rawn tlan thla ang mai hian silai hi kan keng ve ve a UT hi kan a sir tawn tawn ah ka han zuang chhuak a lo kah tum hian buk rawn thleng lo deuh hian a tawp daih zel mai bawk si. Kan thing zai riah chhung zawng hi chutiang chu zan tin a awm. A hun bi pawh hi dar riat bawr vel hi ni ziah bawk a maw? Mak ve. Kawng a rawn kal tlang a tum thin tihna a ni ang a? Ka hre lo. Tia kan lo Kan keini lah hian a rawn rik apiang hian en tum hi kan lo zuang chhuak ziah bawk sia. A buk zar dan a kha fu vak lo nge nia khatia kawng hnawk kawng zar phui chho anga ka han zar chho kha maw. Keini lah chuanin remchang kan lo tia mi an chawlh duh pawn tihian buk ah hian kan buk dawh ah hian an thu nghal thei mai anga remchang tho alawm kan ti mai sia. A hnuah kan makpa te tho hi an thiante pathum pali vel nen thingzeiin an va riak a, kan makpa ber hi a rawn dam lo haw a, khua sik vak a, chuan an thianpa pakhat a pum a rawn na bawk a. A rawn haw chu an thianpa ber An upa ber u Lalan biakah in buk chah zar dan saw saw tiang sawn vawi khat mah zar tawh suh rawn ti a. In riak ve tho in lawm mi ka ti riak ve tho e remchang sia lawm a ti. In buk zar dan saw malsawm lo a ni ti a. Tun tum atan chuan duh tawk phawt ila remchang dangah kan la chhunzawm leh mai dawn i aw. He, i tam hriat a ngaihnawm kan lawm lutuk aw. Aw, kei pawh keini mi rawn kawm a, keini pawh kan lawm e. He, lawmawm lutuk e.